Chibai vek u le in lo dam tha em? Hei Mizoram lam atanga lo kal thar nula pathum ngawt mai kan nei a, kan inhlat deuh avangin kan vawikhat inhmuhna a ni a, thla hnih zen zawn an awm ve tawh a, an ni hi nikum lama Japan kal theihna ka post khami video en atanga lo kal te kha an ni a, ka video te hlawkpuitu an awm tih ka hriatin ka lawm em em a, hei an ni te nen pawn chaw te kan han ei khawm a, kan han inhmu thei a, kan lawm em em a ni. Chhinga veng an ni tiraw chuan AC te eng nge. Vawiin hi May ni 15 Thursday a ni a, hei zingah dam takin kan han tho leh a, breakfast ka siam dawn a, chumi zawhah school kal tur leh hna lam kal tur ten kan chhuak leh nghal mai dawn a, tun tum video ah chuan kan vawiin hun hman dan te Ka rawn dah dawn a ni, a tawp thleng a min lo thlir sak leh theuh turin ka rawn sawm a che u. Evelyn-i donut ei bang ka ni eng e? I ei zo thei lo maw? School kal hma chuang zuai dawn nih hi pipu ah amah pawn a uai nulh thiam tawh nih kha. Ekhai ekhai i va hneh sawh rep rep ve. Breakfast a ei zo chiah a chuanin a la a la inphih fai lo a nilum an dawng lawk a ni rei lo te five minutes vel nuam em i van uai sawi ve nga tinge kha te i uai a. Hneh tawh hle mai pi pu uai chu. Ai oi ekhai. Tunah chuan kan bin kan bin bulah tui kan pe dawn ni. A kalsan leh daih mai se i thiannu in a kalsan leh daih mai se ti ve ziah a pawi tih theih em kha. Behlawi ka duh a behlawi rah sei chi ang kha ka duh a mahse behlawi rah sei chi kha ni dawn nge ni dawn lo ka hre lo a a in ang kha tam lutuk a ka thlang thiam lo a ka ris a hei hi behlawi rah sei chi kha ni se ka ti khawp mai helai ah pawh hianin mai an vel ka dah leh ang ka tia mahse hei a sir kual vel hi an la pawt fai zo lo va hei helai ah te an la ti fai zo lo nih hi nula nula college kal tur insiam ang mai hi nia kan naute ve hi kan naute sikul kal ve hi maw. Ka thlan ka thlan thin lo ka hnar te hi ka hmai te hi chuan ka taksa te kha a lo hmu ve thin a. Sam thla thin suh ka tih kha sam ṭawn la. Anga sam ṭawn ka nei lo a. Sam ṭawn fel at kha ṭha. Tlan vak vak a sam thla hnuang chu hnawk. Khawi. Khawi khawi mai. Sunscreen i hnawih em i hnuaiah? Hnawih e, suncream lo ka hnawih thin. Suncream maw? Suncream. Khawnge sam tawhna ho kha lo awm leh vek ta kha. Ka hre lo. I i la bo zel a nang chu a awm hna i dah ngai lo va. Kil kil dawn mi. Ka lipstick leh leh hei a sen leh lutuk a. Chhuak chhuak tur kan chhuak tur min ti mai ang. I hman tawh em tikhan? Ka hman tawh ka hria. I mawza buai ve thei a ni hei. Emaw ti tha maw? Kal tawh dawn nih hi if te i hi a pa in a thah dawn a ani chu ṭan hma lutuk a chuvang chuan a pa in a hman chuan a thlah hmasa thin a keimah in ka kal thin a hei kan kawt lai te hi vul chuk mai a pangpar. Par nasa khawp mai tlai hi. Banah bus stand ah aw lo phei la aw. I lo phei tep tep lai kha ka lo video ang che. Seat belt. Tho vat vat rawh min kalsan ang i te i hmanhmawh em em a kha i in i hmanhmawh lo leh si. Bye. Bye. I love you. Insiam zo a hei ka hmai te hi ka hnawih zuai zuai ang a ka bawl nasa lutuk a hei ka nghawng hi ka lo zoom ang hei ti hianin ka taksa hi bawl chhuak vek a maw hetah ka hnung zang te ka ke te ka nghawngah a rawn awm chho tawh a hei. Ka dul zawng zawng a bawl vek a ih rai laiin rai laiin an awm thin a tia doctor in damdawi min chawh pawn a reh hlei thei lo a hei a rawn awm thar leh zel a a thak em em a tih ngaihna a awm vak bawk si lo a nau nei zawh a reh mai ang a tia tiang a awm ve thin hi in awm em hrehawm tawp. Nghawng te chu la nasa lo a hetah ui hi ka dul te ka hnung zang te phei chu a duk vek a hmuh tlak pawh a awm tawh lo maw hrehawm lutuk a hei. Ih ka khup ah te hian a khat vek a ti hian ka hiah pilh na ania mahse hei a hil ve tawh lutuk a tlai vel hi chu. Nau nei zuah a reh mai ang a tia ti hianin tih vak ngaihna a awm lo a nau nei la hla sia hrehawm khawp mai tiang a awm ve hi in awm em rai laiin. Ka kal chiah ka bui lutuk hei a hi bus stand ania mahse bus in ka kal dawn lo a ke in ka kal thleng dawn a ni nisa reuh lutuk a hei ui men a har tawp ka mit a thip tawp nihliap ka khum a. Ka kal chak thei vak lo a chuvang chuanin minute sawmthum atanga minute sawmli vel hi ka kal tlangpui a tikhian muang chang hian ka chhuk thin a a pain min thlah hman pawh hian keiin ka kal char char a tunlai chu ke hlir in ka kal a doctor in kal tam turin min tia ih weight gain lutuk lo turin min tia maw nau neih hma a kg 74 ai tam pel lo turin min tia. Ka rit tawh sia 71 ka ni tawh sia chuvang chuanin ei leh in insum bakah kal tam turin min ti a hei ka kal chau chau mai a maw tiang laiah chuanin naupah hian an strict lutuk a weight gain vak ang chi te kha an rem ti lo a an maintain tha khawp mai a maw weight vel hi ei leh in hi insum a har sia. Chuvang chuanin kal tam tal hi ka duh a, hei leh in hi insum a har ka tia ih thil thlum lampang hi tui ka ti tlat bawk che tun tum ka naupai chu buaithlak khawp mai a chuanin mahse hei tia ke a kal pawh hi hahthlak loh na a hahthlak loh na lai a awm a a view hi mawi em em a ka lo hmu ang cheu helai view thlah phei hi chu mawi ka ti tawp a maw. Chuan ka dam sawng sawng zel hian ka hria ke kal hian a mawi tawp hei lem ziak te pawh hi ang ka tia lem ziak bang a tar ni maw ni in a em tle sur mai tuipui saw chhum khi. Zing boruak phei chu thiang ropui mai se hei a nuam lutuk a kal peih chuanin mahse ti hianin ih ka inthlak a hnathawh leh nghal char char a ngai a din char char a nia a hahthlak ve lutuk a ih ka dul hi rit ve tawh sia maw ka pum hi rit ve tawh a ka intha zo lo lutuk. Tikhan kan ding char char a hnathawhna ah zanah ka chawn thahna nasa thei lutuk a. Ka bang a hei ka chhuak tawh a helai hianin Evelyn school bang ka nghak ang a chuanin bus in kan haw dawn a ui ka hah lutuk. Tlai tang hianin vaitei lo haw thla thin a ke in saw kan naute saw an lo kal fek fek mai hei bye bye tawh rawh Bye bye. Kawngah u pakhat leh Hei i pa hi a break a maw a kiu kei a lo hruai lawk che a nih hi i lawm em bus a bus tan kha i peih loh thei sia I lo awm loh chuan bus in haw ka tum ka ti ang ka bag ah khan chocolate ka lo lei che a en teh. I hmu em? Na ei ngai lo em? Ei ngai lo. Na ei chhin te. A ti ngei sami thla leh ta ka lum ropui si. An ei chhin te. A tui em? Khaw nuam ve In kan thleng ta kan in level hi chu mawi a nia. Engtin maw i tih? Awm e. Awii. India India i nih kha nangmah kha India. Kan thleng chiah kan inchhung chu dai nghal vawng vawng mai. Kan awm hahdam anga chuan tlaiah rawng ka bawl ang. Khawi mi ngei lo hmuh chhuah a kha kha Christmas putar kha be hmul ka. Tui in rawh i lu nat kha. Ka ke vung ul mai ka ke artui lang thei lo a mam vek. Ka ke artui maw? Ke artui chu Ka khei mit. Hei a mam vek. Ke artui. Mit chin rawh duh pem. Hello hi mi. Ka tiang kha a bo daih. Ka ke vung. Sak lutuk keimah chu nangmah chu ni mai. A va mak thei ve. Kan ding char char zel a hnathawhna ah. Helam ka lo khawn che. A mar pum mai. Helam pawh. Hei. Ki artui pawh ka hmu thei lo. Khawngaih em? Aw. A mar thla pum mai hei chuan. Chuan thla hi. I think you need a rest. Yes. Rest, rest, rest. Rawng bawl ang aw. Bawngsa hi ka kang anga alu nen. Helai hian sam chawk hi min lo hawn ania kan thian ten Fukuoka atangin ih Asian dawr ah a awm a maw hei hi Vietnam ho a niin ka hria Vietnam sam chawk a niin ka hria hei ka bu chiar ang hetah Japan kan awm hnuah sam chawk vawi khat eina tur a nih hi ka ei chak tawp a buh chiar thaka saum nena buh chiar ang khan maw hei hi ka siam anga. A thar vak tawh lo a bakah hei a mu hi tam tawp hmarcha frozen hi kan telh ang a thak vak lo a hmarcha hi huan burh burh khawp mai ka bahkhawr hi chawr che khawp mai a hei thlasik lai khan a chhe vek a a rawn chawr leh tan ni hi. A phuan tha burh burh khawp mai hei a buh hi chiar bawk sia maw a buh hi chiar tha bawk sia bahkhawr. Tel takin kan kang ang mustard oil tel tak hi rimtui ka tia. Ka bawngsa kan hi ka tum loh dan deuhin ka kang a alu leh bawngsa chiah hi tel a fry ka tum a tomato ken ka telh khang lang a tomato pangngai kan nei si lo a ti thur vek a ka duh aiin ka lo telh hnem a chuvang chuanin. A ti gravy ta vek a ni hei zik hlum te bean te purun sen te ka vawm lut tawp tawp mai thlai umm tui lutuk zik hlum kan to ang. Aw hei zan lamah chaw ei kan nei a kei phei chuanin ka lo ei san daih tawh a chaw hi ka ei hma thin khawp mai a ka rilru ṭam hma thin a chuvang chuanin hei an mahni teh hian an ei a rinaiin an rawn tlai zek a an bazar hawng. in min rawn tlawh pahin chaw an rawn ei nghal a an ni hi hetah Nagasaki a lo kal thar an nia Mizoram lam atangin thla hnih vel zet zawt an awm tawh a kan vawikhat inhmuhna a ni a kan inhnaih vak lo a an awmna leh kan awmna hi chu ah tlan ve fe ngai a hmuh a harsa ang reng khawp mai a kan vawikhat inhmuhna a nia nikum a ni ta in ka hria Japan kal dan chungchang video ka post. Khami en atanga lo kal te kha an ni a anmahni lo pawh hi hmun danga awm an awm nual a anni pathum hi kan awmna Nagasaki a awm tura lo kal an ni a ka video post te tianga an lo hlawk pui a ih helaia an lo kal theih phah hi keipawh ka lawm em em a tin a la kal duh te leh hrechiang duh te in awm chuanin community ah ka community ah khanin ka post a mahni lawkah phone number te a biak pawh theihna number te pawh ka dah a khatah khanin in lo ngaihven anga ih tunah te pawn class an la kalpui zel a ah an la thawn chhuak zel thei a ni tih kha ka rawn sawi tel duh a. Nuam a ti la tak. Chhe hawl hawl. Tui dawn tuk tui dawn tuk. Ka seh kha thlum. A eng pup mai. Bye bye u aw tlan kual pup pup mai nuam a ti lutuk. A lawm a lawm u thar te nei a saw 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 lai saw a mit a ti vek.